min thlir tu zong zong te chi bai vek ule ka ming chu ke van al lian ania government Dutlang high school a zirtir tu kani tu tu ma hian construction kan zir dona construction hi class 9 mathematics a chapter 15 a awma apu chung thu te question te kan solve mai in construction zir tura kan thiam ma sak ngai te kan en ma sa don ani chu wang chuan ngun takin lo ngai thai la lo en bokila thil har lo takani ti kha lo feila thawme construction chapter kan zir dona hianin kan man ruwa lak tur tak mai chu geometrical instrument box ania hetlai hi sei pa lok kan duwa lo pangten hetlai a hian kan box a hian eng tinge oma kan man tur ti hi kan hriat anga ya hi pakhat na chon scale ani mo hi rin ngil line ngil vel kan siam na tur khania uluk takin en turania hei heti lampang akhat lampang a hian helam akhat lamzo ka hian akhat lamzo ka hian inches sin oma helam a hian centimeter te in awmani tlang pui thuin kha kan instrument box ami tlang pui chon anianga adang le a chuanin hei heti ang hi om le ta ni heti hi protector an tia hi angle zat te nan man thin turania a degree zat angle te degree zat te na turania maro chu construction ngau bi ga ro chuan hetiang mang lo hian het mi mang tangkai lo hian siam turani he mi mang mi lo hian compass le scale cho mang khan a degree zat a hi a bikin 60 to 30 to 45 90 ti vel ho hi kan siam thiam zai turania kan lekha buak question om zong zong kha hemi tel lo hen siam turani high school level a chuan he chu ate na man ruwa turan da chu ni ma sela hemi tel lo siam hi kan zir dona he hi aming kha protector ani a kan man ro la ar le mm tur pakhat chu he hi ni he hi compass ani aming kha shetaila hei le hemi chong hanga ti tur hi high school level a chon class 9 le te na khan ani deuh vek dona hemi te pahni chau hi ti chuan hemi te pahni hi kan mang tangkai em dona wangin hi kan compass hi hei hetan akil nauma a her na hi hemi her na hi tight lutuk lo tia han ti kaw vel nuam tok hen her thin tur ni manin her ve tur ani a ti chuan hetlai pencil a hi hemi a mor zoom a thir zoom ne na in chen hian hete zukia in chen in da dun turani tin nge thatakin hei kan tai tanga ti chuan hei hi hete kan rin zonga chelo turin hei her nge that turani tin etiang lai koi mak sak deuh le anga mo hi leidon lain kha leilo tha ahman nuam tura piang hi le mei turani annal ni lawen ahman nuam hi leichin turani ang kha setaila hemi te pani hi kan instrument box a khan om thangei turani a chuti lo chuanin 9 le te na chon hei hi kan man ro pui ber turani ti kha kan lo hriat tam kan soi masani ole tu na chuan degree som ruk le som thum le som panga te siam dan kan lo entiranga hi scale le compass mang chawa siam dan tur ani le ama saberin scale hi tihan kan han danga ti chuan kan te para khan line kan siam phat don ani tian line kan ri nanga ti hian lo ni ta sela ti chuan compass mangin degree somru kan siam don chuan kan ti dan tur chu ta compass kan langa ti chuan he compass a hianin a angle kan da kan siam tum na tur lama khan a mor zoom lampang hian chhun tur ani entenan hei hi a b lo ni ta sela a a hian degree somru ka siam don chuan a zoom lampang hi a a hian va da tur ani
mo angul omna tura tak khan zoom hian kan chunanga ti chuan compass hi kan du za za tin kan kuai kawang zau lu tu kha tha chaw lawa zim lu tu pa tha lawa a her kual nuam to khan kan ti mai anga tun mi ang hi ten lo ring ta ha lila ti chuan hei hi hemi lai na tanga helam panga degree hi om tur ni chuan helamai kan rin anga line hnuai lampanga hemi ab line na tanga helam pang hnuai lampanga hian angul khom tu ni chuan helam join compass kan her mai don tin ani le ab chung lampanga zo khian angul kha siam tur lo ni ta sela hian chung lama zo hen ten kan her dor ani le ti hian kan han her tak pok ta ni ti chuan kha kan han her pok ta ti chuan a b line a khan hei pencil khan hi tai ton han a kharin tran ta chia khame kha a compass kau zau zong a khi angai chin la ti chemi alawin a kan rin tran la che hian compass mor zum hen kan va chhun leang hian hei compass mor zum khan ti hian kan chhun le ta che ta ni hei bu pia them hemi hian compass mor zumin hei ta hian kan chhun le che ta ni chuan helam hi pencil lam khan ya ti chuan a koi kau zau ngai chia hetia kan ti hian degree samruk alo ni ta mai ni ti chuan angle kan siam don chuan hemi degree samruk voi khat akat zeli degree samruk ani wang khi scale in kan rin zamanga kan rin zamanga ikian kan rin zamanga 60 degree chu lo chuak don ta ni hian hei hi 60 degree chu alo ni ta ni ti chuan 60 degree siam dan chu ti khan kan lo thiam ta 60 degree khi 30 degree 60 degree kan siam thiam chun 30 degree chu 60 khi alai taka phelila 30 ani chuan 30 kha alai taka kan phel le chuan 15 degree ani ti chuan 30 degree siam tur chuan in angle phel dan kan zir ngai ta ni chu angle tu kan siam sa hi kan phel don cha ni engting nge angle chu kan phelang la hi note re de yang 60 hi le hei hi kan phel don chuan he angle hi kan phel don chuan helai ina a b line na arun kalna ac tiang ac lo di sela hian angle BAC hi 60 degree ani ta ti chuan BAC 60 degree ni chu alai ta kan phel don chuan hemi arin rin tran na AB line na arin tran le AC line han kat na chia sir ton a hian compass mor zum khan kan chhunanga chuan kan rin dona chu ta chuan ati dan to chu angul za ki lo khelok lo pon ni la hian heta tanga ti lai helo ni ta nei ti chuan hi mor zum hian compass mor zumin ta he tan chhunanga ti chuan hemi kan koi kau zau zong tur hi hemi kan angul phel tur chan ve ai khian kan koi kau zau nge tur ani chan ve ai a zim chuan khai intersect thei lawa chuan kan angul phel tur chan ve a half ai khian a zau nge tu nia ai zau ka chu koi chuang lawa tuna omang hian lo ti tamei la hian hi lo ni ta ni ti chuan le lampanga he lampang sai ta hian hemi khoi dang lam lawin a kau zau zong a ki voi khat kan rin to kha khoi dang lam lawin helam a mor zum hian helam sira kan va chun ve liang
ti chuan hei hi ti hian ti chuan AB le arc te intersect le kan rin zom lenga ti chuan BAC 60 degree chi ka lai taka lo phel do ni le rin zomang e tangin here kan rin zomang D tiếng à thì chuan helai angle hi helai angle chu BAD lo don ni BAD equal to 30 degree CAD equal to 30 degree lo ni ta ni 30 degree về về tiết chế kan lo ni ta thì chuan som thum kan siam don chuan 60 kan siam nga chu kan helang compass mong kan siam don chuan chu te bok chuan som panga khi kan ma mo chuan 60 kan siam nga 30 kan phelanga 30 khala kan phel le in som panga ni me don ni le som panga kan siam ma mo chuan hi kan phel leang tu ra kan lo phel lenga chu kan phel don chuan compass in hata hian kan chunanga a kan siam nga chuan heta kan chun lenga a kan siam le be don ni thế là mình chun lấy lá amor sumin thì cho hay xây đấy mày à đồ lại cần quay gym thế thì kia gym đều rất khó khăn thế á anh chỉ cần hút của mình sẽ là thì cho tiền lời sẽ là thì cho hay là mà amor sumin hay là hiện cần chun về lại đó này chuan thì chuan hemi angle hel la chu hemi arc patni te intersect na le he lai kan go rin zong khan lo so le do ta ne rin zo manga chuan thì chuan ti lai hi A B C D E tiang thì chuan angle 15 chu enge ni ta kan ti chuan angle B A E B B A E headlight hi 15 net chulo la chu lai hi D A E mo E A D po ti theo chu angle D A E equal to 15 degree lo ni ta ni ti khan 60 degree siam dan te 30 degree siam dan te 15 degree siam dan te chu lo ni ta ni wala tu na chuanin angle dang za somriat te za somni te somkua te saringa te linga te heng siam dan tu hi kan sei lenga ti chuan hetiang kan siam don chuan ti hian kan ti don ani tu na chuan degrees degrees somruk te za somni te za somriat te thang sang sang hau kha kan lo siam le don ani masaberin tihian line han siam le photila line kha kan siam nga yen ni tuk lo hen tihian lo ni ta sela he line kan han rin ta ni ti chuan he line kan rin hi a hing pe tai la A B te lo ni ta sela ti chuan compass mang bok khan kan siam lenga a hian angle siam don tai la zoom in ta hian kan chunanga ti
thì chuan degree za som red thleng kan siam do na wangin hi maro hi là mà la rin được nghe hay là thằng cái chuan cái tiếng nhiều có片 degree za som red cái chu anh sa phim xí mà cái tay là antenna hay cái tay té nào mà cái hiện cần té đòn cho nên ai ông này thì lại đòn ta thì lại Allah ini yang ini bobot buat diri lama. Yang 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60. 60 sudah level ini ya, 90 level ini ya. Soan zasom hitan ini ya, eta zasom red. Zasom red tu tiang ngil pop kian, angil pop kian zasom red ni maru tu. Nanti nak kan siam dan pumpang akan lusiam letai lah. Kompas kan, hian kan sunda ni. Chuan du zat zat na koi kau thei kan tia. Tu na sai ring tai la. Hian. Chuan ikan kanan puai pop maya hetia achan vea. Tinda sanang Hetia achan ve chia semester kalan ni chekian za som red ni. Itu tai la maro chen tiana kudrola te kan ringil pop khan za som red ya. Chumi lem lo kon hian an su thei thota ne hemi tuna kan rin na kompas kan rin na engza kan lo koi kau thea khami khan ak kan siam ta khami ak kan siam na khoi dang lam mi aloi la ngai chi a zaw da ngai chi hian ilenga ilai kan ak rin tran na che khan kan juk chun don ni ti chuan tia voi khat kan ka tian somruk hết tất cả những cái này sum ruk anh ta, chuan khi hết lại hiện hắn chun lại đây là hay apa hi na, mo, chuan hi ta hiện cần cắt lại chuan sum ruk đang khá lớn để ta lại cái sum ruk, chuan lại hi sum ruk đang khá đi lại đón ta này, hi adikem cần em làm, lâu này lại thật sự ta này. Somruk chau khalo ni ta ne somruk chau chu za som hey somruk la somruk ki za som ni lo ni ta a rin zom tai la ai tan kan rin zom nga ta tranga tilai hi somruk ania mo rin zom da chum shi ma còn hiện lâu riêng thầm đẹp đây là chuan ra xong nhỉ chuan ra xong riêng hay là hiện ở mấy đoạn ta thì chuan degree za som hi chu enge ni ta kan ti chuan a b c d hian degree za le som ni chu heta 60 lo li han b a d mo d a b hi degree za le som ni lo ni don ta ni angle B A D hi zale somni ani zale somni 60 ro chu C A D hi 60 nia B A C po tilai chu 60 ma se 60 ve do kom chu za somni ti khan lo se ta mai la a tho me ti chuan za somre chu tilai chuan pok khian ni ta he ta tanga he lai kheng hi lo di ta ni chuan ta he kan lam bak chu som kwa sari nga li nga ti ni ta ni direct in som kwa hi a rin thei lawa ye ta se tai la he hi lo
đã xuân lệ sĩ phất tay là hello ta về rồi sẽ thì khan lom về phất ta sẽ là hay cái tục thế này đó thì khan lom phất ta sẽ là thì chuan tu na kan siam le tur chu degree som ko te saringa te linga te kan siam do na degree som ko hi direct kan siam thelo ti she tur ni a siam theidan ber chu 60 kha compass kan rin theidan am sun ni ba khan som ko nei tur chuan enge kan nei ngai kan ti chuan som ko nei tur chuan som thum plus som ru plus som thum ti som ko nei chu te chuan compass mangin voi khat rin zeli som ruk ani bai som rukin voi ni kan ri nang a voi ni na jok hi alaya phel la som thum lo ne ti chu som ruk lai som thum ti som kwa lo ni mai do na ni chu tiang thau chuan li ngai direct in rin theilawa som kwa kan ri nanga som kwa kha alaya kan phel chuan som kwa hi alaya kan phel chuan som li le panga alo ni mai ni saringa hi ke kan leyang kan ti be tung chuan som ruk hi som panga belila som sari le panga alo ni me ni chu som panga chu le chira kan lat ti to som ruk kha kan phela som thum kha kan phel le som panga nia chuan chan som sari panga kan mamo chuan som panga bel tu ani thunga ni le teng ti tu na kan en ti lo kham le tu na chuan masaberin line ka control le nga line hi control le nga chen line hi kan control le phak ta ni te chuan compass khan na chila kan tiang che khan compass khan hi kan rin da ta ni compass sen kan rin nga du za za tin koi zau thei kan ti kha yen lo ni phot te se zau de u hian rin phot nei la ti chuan a zoom lamin heta kan ti tran na hian kan va chun ve leang kan rin tran na che khan a more zoom thir zoom lam han kan chun nga elam a pencil lam pang khan hian a hoi ve thot thuang ti chuan pen he apri chak lo le hian kan ri na vai khat som ruk tro ti chuan hi kan son le nga chuan hi kan tat liang cho nên rằng anh ta som ruk plus som ruk chu za som ni to ta ni som kwa kan ma mo za kan ma mo kha som ruk ba som thum kan ma mo a voi ni na som ruk hi alai kan phelanga chuan som ruk le som thum chu som kwa la ni ron ni le kan phelang hel tu chuan heta le heta hian centra mangin kan draw ve ve do na ni hian meeting card thật giống chân về ai giao khăn bộ khảo tu này compasity hiện là sa ngay là hian hiện lần ta chân hay làm bằng hian compass cắn ta về lại đó này mà thì hian hey cái là mà more zoom hay là mà pencil là mỏng về lại tổ thung nga nó cần hình cắt lẹ thì chuan cái khắp aloi kat ve ve ta ni ti chuan helai le helai akin kat na hi kan rin zoma ti khian helai line i angle am na tur line more le helai intersect na hi kan rin zoma
le rin zomila hey hi degree sompua ani ta ni hey degree sompua ani ya oh this one hey degree sompua ni a copy kan da sa sushi mange degree sompua hello tha sela le degree sompua kan nei ta ni degree somli somsari le panga hi kan mamo chuan helai kianin hei somru kan ya helai somru kha kan phela som thum ni to ni he tilai ka lai pol le lai om nama sei ka som thum kha ne som thum khi kan phel le chu som panga lo ne nga chumi som panga le helam somru ki kan del chu somsari panga ni che da nei le hei kan phel le me yang hi phel le tai la eta ya kan phel na tur mo le lam panga kompas kan chuna nga sei le tu kai pot lim de chuan tia kan han rin do ta ni ak kha chuan le lam panga a mor zum hi he lam panga he kan sun ve le thungang a thir zum lam pang khan mo chuan hi lo ni ta ni chu kan rin zum le do na ni chuan hei hi degree somsari le panga alo ni ta ni akming lo petai la a b lai chu c angle a b c khi angle a b ni na angle b a c ni ang chu Amping lo ketai la hian angle BAC 75 degree cái đó này thì lo ni don ta này thì chuan hei hi da thale tai la hello sela thì chuan 45 degree kha kan lama mo ta ni 45 degree le 45 degree siam kan ma mo 45 degree kha king kan siam kan ti chuan 45 degree chu 90 phel tur ni kan tia he te 90 kha kan ne ya 90 hi he te la hianin dom sela ya 90 degree kan ne siam dan kan kan la siam chu mo 16 way ni kan rina away ni na zo kha la ya kan phela ti chon te kan ai kan ni a phel na chia kan rin zom hian 90 ni kha 90 ki lai ta ka kan phel chuan 90 hi lai ta ka kan phel chuan 90 chan ve chu som li panga ni le phel dan chu ngai te bokin 90 chu khoi ve ve nge he lai a kin rin chon ne he lai hi lam rina hi nia lam anen chuan hei hi hian azum khan tan kan han chunanga tilai kar zau zong chan vevel hing ei tur khan hei hi te kan pot ka anga mo ai zau do hek po khan chuan hei hi yan kan rin don ta ni chuan he lama
le lama more zoom hi kan da ve lenga hian chuan kan rin ve lenga chuan hei kan rin zomanga somkua kha lai taka lo phelanga somkua lai taka kan phel chuan linga ve ve lo do ta ni hi tikhian kan rin zomang angle min ki petai la angle 1 2 3 pe o 1 elam hi 2 angle 1 le angle 2 te khi degree somli le panga ve ve a 45 degree elam hi 45 degree alo ni don ta ni tiang kha asiam dan tur chu ni ta a ikhan angle sang te kha kim ta ni chuan hi da form don te la trên tầng về bằng nhỏ tại sao one 45 degrees 45 degrees đã không biết gì được nào One. Ini 93. Heng ho te hi kan thil siam kha alo ni ta ani degree za som hi he lai le lai bel khom BAD degree za som hi nia BSc hi degree som sari panga nia he degree som ko nia angul 1 le angul 2 te hi som li le panga lo ni ton ta ni